ko ta ain lan nu chuan Jeffrey chu som panga tang tura ti hania jela tang chuan Becky vakholin anuin bial pathar hanei to thu halo shila bia ka du thu seima se talana in ka bedu lo phone khadaro alo ti mak Jeffrey chuan an chung ko thala ka ken lu chuenin talana lu apot chekal mia jela chuan workshop pa ni tin na athok thina ni thil tam tak zirin tlan chuange yatuma delivery truck chu man tangkai thei ain mai sei an na thona plywood chave tak atan bunga delivery truck tlan chuak tur chu achang ran an chuak don chi atin anwaya plywood nen chuana luta truck noya chuan dain di ruk nan a mangzui gartin dar thalang nen uluk takin alo endika Jeffrey plywood phena halobi ruran